Wash me in his precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui a tawpna a la ni lo. Vawiina kan thupui atana ka thlan chu a tawpna a la ni lo tih a ni. Kan thinlunga Pathianin duhna leh suangtuahna a dah chungchang te sawi ka duh a, thenkhat chuan an suangtuahna te an ti puitlin thei mai a, thenkhat chuan an ti hlawhtling ve kher lem lo va, hengte hi engvanga thleng nge tih te sawi ka duh a ni. I tawngtaiin eng thil nge i dil thin? Va neih tawh loh te, mahnia inneih te, motor thar te, college kal te i dil thin em? Eng thil nge in dil thin ka hre lem lo va, in thinlungah suangtuahna tih hlawhtlin duh in nei ve hrim hrim em? Kha kha Pathian dah a ni. Tun hunah hian in suangtuahna te bansan lo turin ka fuih duh cheu a ni. Tawngtaia i thil dil thin te kha beidawn san suh. Mi sawma pakua te hian an suangtuahna an ti hlawhtling ngai lo. Eng ang chhuan lam nge an siam thin kan sawi ange. A hmasa berah chuan bul tan dan tur ka hre lo an ti. Bul tan dan tur i hre lo a nih chuan inchhiar zau la, online research set nei la, mahnia bul tan thei turin theihna i nei a ni. Chhuan lam an siam leh pakhat chu hun awl ka nei lo tih te hi a ni. A nih chuan i TV kha off la, i phone te kha keng reng lovin dah ve la, i hun ei ral sak thin tu che thil awm te kha paih chhuak la, i rin aiin hun awl i ngah ngei ka ring. Tin, dawh theihna ka nei lo. Ka suangtuahna emaw, ka sumdawnna hlawhtling tur chuan hun rei tak nghah a ngai dawn a, ka nghah theih ka ring lo tih chhuan lam te an siam thin. Mahse maw, engtikah mah suangtuahna tih hlawhtlin loh ai chuan rei deuh nghah a suangtuahna tih hlawhtlin kha a hlu zawk a ni. Hlawhchham ka hlau, hnawl nih ka hlau, pawisa ka nei lo te pawh kan ti thin. Mahse chhuan lam siam reng ai chuan Pathian tanpuina nena thlen tir a tha zawk a ni. Amen. Suangtuahna ti hlawhtling tura i tih hmasak ber tur chu hmachhawp mumal tak neih hi a ni. Hmuh theih loh kha hmuh theihah kan siam dawn tihna a ni. Hmachhawp mumal tak i nei a ngai a ni. Entir nan, tuna bak a neih hi December hmain ka rul zo vang tih ang te. I tihhlawhtlin theih ngei tur hmachhawp nei ang che. Tin, zirchianna pakhatin a sawi thil pakhat chu hmachhawp leh tih tur ziak chhuak thlap thlap thin te zinga za a 50 te hian an suangtuahna an tihlawhtling thin tih hi. Kan rilrua hmachhawp kan neih te hi kan ziak chhuak lo a nih chuan kan ngaihtuahna dang te nen a inchawhpawlh vek thin a, chu chuan hlawhchhamna khurah min hnuk lut leh thin a ni. Za a mi pathum te chauh hian mahni hmachhawp an ziak chhuak thin. Chiang lo deuha hmachhawp i nei a nih chuan rah chhuah chiang lo deuh i nei dawn tihna a ni. I thil tum leh suangtuahna tipuitling thei tur khan a tawp thlenga theih tawp i chhuah a ngai a ni. Tih tak zeta beitute hian a laklawhah an tawp san mai mai ngai lo. I suangtuahna tipuitling thei tur khan thil eng emawni i chan ve a ngai dawn a ni. Mi tu pawh hian thil chan tur kan nei theuh a ni. Entirnan Steve Jobs leh Steve Wozniak te khan Apple company din tur khan Dollar 1350 lai mai sum lu an mamawh a ni. Steve Jobs-a khan Volkswagen bus a hralh a, Steve Wozniak-a khan Hewlett Packard calculator a hralh ve bawk a, a hun lai kha chuan an thil chan kha a hlu ve em em a ni. Mahse tunah chuan Apple company hlutna hi dollar billion 80 lai a ni tawh a, bul tan nana an thil chan te kha chu eng tham mah pawh a ni tawh lo maithei a ni. Nakinah miten i chanchin an sawi ve theih nan tunah khan i inhlan pum hlum a ngai ve a ni. He thu ka sawi hmasak berna chhan chu in suangtuahna te in tihhlawhtlin ngei theih nan tumruhna in neih ka duh vang a ni. Hlawhtling ngei tura i duh a nih chuan i rinna kha i hman chhuah ve phawt a ngai a, i hmachhawp leh i suangtuahna te a hlawhtlin theihna tur kawng lamah i ke i pen dawn nia. Philippi bung khat chang rukah nangmahnia thil that tih tantu khan Isua Krista ni thlengin a ti famkim zel dawn, chu ngei chu ka ring tlat si a. Pathian chuan nangmah thil tha tak tiin bul a tan a, a bul tan tawh chu amah ngeiin a tih zawh sak ngei ang che tih ring ang che. A ti zo ringawt dawn lo, fel famkim takin a ti zo ang. Psalm number 138 chang riatah, Lalpa chuan ka chungchanga a tih tur chu a hlen ang. Aw Lalpa, i ngil neihna chu kumkhua in a awm ang a, nangmah kut thil tih te hi bansan chu ang che. Tunah khan fiahna hun i paltlang mek mai thei a, i tawngtai chhanna hmu thei lo angin i inngai mai thei a, i duhthusam te thleng dik thei lo tur angin i inngai mai thei. Amaherawh chu Pathianin hun a la tih hma chuan a tawp a la hun lo. Pathian chuan famkim takin i nun kha a tawp a thlenpui dawn a ni. Amen. I inrin tawk a ngai a, i hriat chian ve a ngai bawk. Bible a mi pakhat a duhthusam te Beidawn chan ve ngai lo chanchin sawi ka duh a, a hming chu Josepha a ni. Genesis bu ah khan a chanchin hmuh tur a awm a, a tam zawk chuan kan hre nual ang a, mahse tawi kim chang thei ang bera sawi leh ka duh a, mi pakhat talin hlawkpuina kan chan ngei ka beisei a ni. Josepha kha Jakoba fa 12 zinga mi a ni a, a pa Jakoba khan a fapa te zawng zawng zingah amah kha a duhsak ber a ni. A pa khan kawr leh kawr fual ze hrang hranga zia tak tak te a pe a. Mal a sawm bawk a, kha khan a unau dangte thin a ti rim a. A pa in a duhsak bik avang khan an huat phah a ni. A tleirawl tirh khan Pathianin mumang pahnih a hmuh tir a, a mumang chuan engtik nia emaw hmun ropui takah nihna sang tak chela a la awm tur thu a hmuh tir a ni. Josepha khan a unaute hnenah a mumang a neih chu a hrilh ve ta a, mahse kha khan a unaute huat a hlawh zual tir phah a, thah hial duhna rilru an put phah ta. Tichuan ram lama an hnathawhna hmunah chuan Josepha chu khuar khurumah thi tura hnut chhiah an tum a, mahse an ngai ngam leh chiah lo va, sal atan an hralh ta a. A unaute chuan tangkara sawmhnihin an hralh a, a unaute khan a nunna kha an hlut sak teh chiam lo a ni. Amaherawh chu Pathian khan a nunna a ngaih pawimawh sak a, a hlut sak bawk a, a tan ruahmanna tha tak a nei bawk. Tunah khan miten i nunna an hlut sak lem lo che pawh a ni thei. I nihna tak tak an la hriat chian loh vang a ni. Amen. Nangmah ah khan Pathianin thil ropui tak a dah tih an la hriat chhuah loh vang a ni. Pathian chuan i tan ruahmanna tha tak a nei a, i thinlunga duh thusam leh suangtuahna te kha chhan neiin a dah a ni. Amah Pathian ngei chuan nun hausakna ah a hruai lut dawn che a ni. Nangman i bansan te a nih ngawt loh chuan tuman i tana Pathian remruat kha an dang thei lo. Pathian chuan Josepha kha a chungah eng pawh thleng tawh mah sela, nasa takin mal a sawm a ni. Nang pawh i nunah khan miten Pathian duhsakna i dawnna chat zia an hmu thei dawn a ni. Potiphar-a khan a thil neih zawng zawng enkawl turin Josepha kutah engkim a hlan a ni. Miin engtin pawn ti che sela, ti duh dah tawh che mah sela, Pathian duhsakna i dawn tur kha an laksak thei chuang lo che a ni. I kawr chung hak lai kha an laksak thei che, amaherawh chu duhsakna i dawn tur erawh kha chu an laksak thei lo che. I neih zawng zawng chhuhsak tum che mahse, i malsawmna dawn tur erawh chu an chhuhsak thei lo che a ni. Amen. Malsawmna chu i nunah a lo lut ang a, nangmah pawn i hmang chhuak ve zel tur a ni. Hmelma pa chuan vawi khat a bei che a nih chuan i lak atanga tlan chhiat dan tur kawng sarih lai a zawng dawn a ni. Amen. Josepha khan Potiphar atan rinawm takin hna a thawk a, amah erawh chu buaina pakhat a nei. Chu chu Potiphar-a nupui a ni. Bible-in min hrilh dan chuan Josepha kha tlangval hmel tha tak, tawntlai tha tak a ni a, Potiphar-a nupui kha a lo ler ve deuh a ni maithei. Josepha kha a ngaihmelh ta tlat mai a. Josepha chu mutpui ngei tumin hun remchang a zawng ve reng a, vawikhat kha chu a hlawhtling hman teuh hle a nih kha ti rawh u. Josepha silhfenah chuan a pawt a. Mahse Josepha khan a lo duh ve hauh lo mai a, a tlan chhiah a, a silhfen chu Potiphara nupui kiangah chuan a hnut chhiah ta a ni. Josepha kha thlemna laka ta a tlan chhia a ni. Mahse a silhfen kha Potiphara nupuiin a kawl tlat avangin a pasal hnenah chuan, Kan ina tlangval i lo hruai luh khan pawngsual min tum, tiin dawtin a hek a. Potiphara khan Josepha kha tan inah a khung ta a. Josepha tan khan a hma hun a eng ve tan dawn chauh a. Mahse buaina ah bawk a tal awk leh ta a ni. A tan khan hun tha a inher chhuak ve thei lo angin a lang hial a ni. Josepha khan a silhfen a hlauh ngun in ti ve em? Potiphar-a nupuiin a chhuhsak a, a unaute pawn a pa kawrfual pek kha an chhuhsak leh bawk a. Mahse a taksa kha an khawih thei lo thung a ni. A chhan chu Pathianin a venhim tlat vang a ni. Josepha kha Faro tan inah khung a ni a. Nimahsela hmun sang takah a rawn invawrh chho leh a ni. Pathianin mal a sawm a, tan in hotu-ah dah a ni a. A tan lai khan lal chhang siamtu leh uaiin petu ten an lal an tih vui avangin tan inah tan tir an ni ve a. Khang mi pahnihte khan mumang hran ve ve an nei a, Josepha khan a hrilhfiah sak a nih kha. Pathian chuan Josepha kha mumang hrilhfiah theihna a pe a, a sawi ang ngeiin chhang siamtu kha khai hlum a ni a. Uaiin pe hotu kha a dinhmun ngai chilh tir leh a ni. Josepha khan uaiin pe hotu hnenah khan, I chan that leh hunah chuan mi han hre reng la, khawngaih takin ka chungah khawngaihna rawn lantir ang che. Faro-a hnenah ka chanchin han sawi la, he in ata hi mi hruai chhuak ang che. Hebrai ho ram ata mi in a ruka an ruk bo ka ni a, he ramah pawh hian rip chhunga mi khungna khawp engmah ka tisual hek lo, a ti a. Nimahsela uaiin pe hotu ber khan Josepha kha a hre reng ta aw zawng lo va, a theihnghilh ta mai a. Tan inah khan Josepha kha kum hnih dang a tan belh leh a ni. A chang chuan keini pawh miin min theihnghilh ta nia ngaihchang kan nei ve thin. A chang phei chuan Pathianin min theihnghilh tawh nia ngaihchang kan nei thin. Vawi khat ka tawngtai phei chu, Lalpa, ka thinlunga i thil dah te hi i theihnghilh ta em ni? Ka thil dil te kha i theihnghilh ta em ni? ka ti a. Ani chuan chiang takin ka thinlungah chhanna min rawn pe a. Liza, ka ngawih reng avang hian i nunah hna ka thawk lo tihna a ni lo, a ti a. Pathian chu reh tlat anga kan ngaih hunah pawh hna a thawk reng a ni. Ani chuan, Lalpa ka ring che, ka ring tlat dawn che a, ka vah bosan dawn lo che, i tih tlat a phut a ni. Amen. Miin i kalna tur kawng khar sak tawh che mahsela, Pathian chuan kawng dang a hawn sak leh ngei ngei ang che. A thei a ni. Uaiin pe hotu emaw, Potiphar-a nupui emaw, a unaute khan Pathian ruahmanna an dang thei lo a ni. Miin an bei reng che a, tih duh dana i tuar mek pawh a ni mai thei e. Nimahsela i nuna Pathian ruahmanna kha an dang zo chuang lo a ni. Amen. Pathian chuan hna a la thawk mek a ni. Kum hnih hnuah khan Pharaoh-a'n mumang a nei ve leh ta a. Tichuan uaiin no hotu khan tan inah mumang hrilhfiah thei an awm thu a hrilh a. Tan in atang chuan an hruai chhuak a, Pharaoh kiangah chuan an hruai ta a. Pharaoh khan a mumang neih kha a lo hrilh a. A mumang chuan Aigupta rama tram tla tur a entir a. Josepha kha Pathianin finna a thuam tlat avangin Pharaoh hnenah khan tram lo tla tur avanga an ram enkawltu tur mi pakhat ruat chhuak turin a ti a. Josepha chungah khan Pathianin khawngaihna, malsawmna leh duhsakna a lantir tlat avangin Pharaoh khan a mi hriat ngai pawh ni lo. Tan in atanga an rawn hruai chhuah ve chauh Josepha kha Aigupta ram enkawl tur atan a thlang a ni. Pharaoh chuan Pathianin chung zawng zawng chu a hriat tir che avangin nang anga beng var leh fing reng reng hi an awm lo ve. Nang hi ka chhungte chungah hotu-ah i awm ang a, ka khua leh tui zawng zawng hi i thu ang zelin an awm ang. Ngai teh, Aigupta ram zawng zawng chungah hian hotu-ah ka siam a che, a ti a. Tin Pharaoh-a'n a kut ata a hming nemna zungbun chu a phawi a, Joseph-a kutah a buntir a. Kha zungbun khan thuneihna a lantir a ni. Pathian chuan i tawrhna hmun atang khan thuneihna tam zawk nen a hruai chhuak dawn che a ni. Hmelma lakah thuneihna a pe che ang a, a hma i la neih ngai reng reng loh tawngtaina nunah thuneihna a pe che ang a, mite hnenah huaisen taka thusawi thei turin thuneihna a pe bawk che ang a. Pathian chuan i kutah a hming nemna zungbun a bun tir ve dawn che a ni. A hma aia chak zawkin a hruai chhuak dawn che a ni. Amen. Ropui ka tih leh chu Josepha kha Pharaoh-a'n puan zai sin a siam silhfen te a bel kha a ni. Pathian chuan a silhfen a pe let leh ta a ni. Pharaoh khan silhfen tam tak a nei ngei ang. Amaherawh chu puan zai sin a siam silhfen khan lal thisen kai zinga mi a nih zia a entir a ni. Nang leh kei pawh hi lal thisen kai kan ni. Pathian fa duh tak i ni. Kha silhfen khan lal thisen kai nihna chiah a lantir lo va, hmelma pa in thil min laksak tawh chu Pathianin min pe let leh dawn a ni tih entirna a ni bawk. Hmelma pa chuan eng thil nge a laksak tawh che? I thil chan tawh zawng zawng kha Pathianin a rul let leh dawn che a ni. Pathian chuan tam takin a rul let leh dawn che. Pathian chuan silhfen thar a pe dawn che a ni. Pathianin zungbun a buntir hma che chuan a la tawp lo tihna a ni. Silhfen thar i dawn hma chuan a la tawp lo tihna a ni. Amen. Lalpa kan lawm e. Tichuan Josepha pawh a pa nen an inhmu leh thei a. Kha ringawt pawh kha thawnthu ropui tak a ni. Tram tlak lai khan a unaupa te khan Aigupta ramah buh lei turin an kal a. An unaupa Josepha kha tu nge a nih pawh an hre tawh lo. Eng thil nge an tih? Hmana Josepha'n a mumanga a hmuh ang khan a unaute chuan chibai an buk a. Chibai an buk mek kha an unaupa a ni tih pawh hre lovin chibai an buk a, a pa leh a chhungte hnena hawn tur buh an dil a ni. Pathian chuan i duhthusam leh suangtuahna te tihhlawhtlin dan a hria a ni. Josepha khan khakna thinlung a pu ngai lova, a ngaidam thei zel a, kha vang tak khan Pathianin mal a sawm a ni. A unauten an hral atanga tan ina khung a nih chhung zawng zawng khan amah leh amah a inhnem ve fovin ka ring. Joseph a pawi lo, khuarkhurumah awm mah ila, ka tawpna tur a ni lo. Tan inah tang mah ila, ka tawpna tur a ni lo. Pathianin ka duhthusam te a tihhlawhtlin hma chuan a tawpna a la ni lo tiin a infuih ve mai thei a ni. Khuarkhurum leh tan inah awm mah ila, Pathianin kan nunah hna a thawk reng tho va, a la duh tawk mai dawn lo va, kan duhna leh suangtuahna te min tihhlawhtlin sak dawn a ni tih kan hriat a ngai. Josepha thawnthu atang hian enge kan zir chhuah theih? A hmasa berah chuan, khuarkhurumah leh tan inah pawh Pathian i rin tlat chuan, i I awmna tur hmun lal inah a hruai thleng ang che. Pathian chuan i awmna tur hmun ruat bik a nei a ni. Josepha nunah pawh lal in khan hmun pawimawh tak a chang a ni. Lal inah chuan malsawmna in a lo hmuak dawn che a ni. Josepha kha a kalna hmun apiangah Pathianin malsawmna leh duhsakna in a um zui a, nang pawh a um zui ve zel dawn che a ni. I hmelma khan a hneh reng dawn lo che. Pathian chuan i hmelma te hmuh theih turin i tan ruai a chheh dawn a ni. Amen. Mite pawn i thil paltlang zawng zawng ngaihtuah chungin engtin nge malsawmna leh kaisanna i dawn reng theih tih an la ngaihtuah huai huai dawn a ni. An en che anga, engtin nge a tih theih bik ka hre lo. Amah hian thil danglam a awm a ni an la ti anga, i nuna Pathian malsawmna lo thleng chu a hmutu an ni ang. Lal inah chuan Pathian duhsakna in a hmuak bawk che a ni. Josepha kha a kalna hmun apiangah mi zawng zawng ngainat leh rin a hlawh a. Tin, amah kha mi rintlak tak leh Pathian mi dik tak a ni bawk. Pathian malsawmna chuan tlang chhipah leh kawr ruamah te a lo hmuak che a. Khualkhurumah leh lal inah pawh a lo hmuak che a ni. Amen. Tunah khan khualkhurum leh tan ina tang anga inngaiin malsawmna dawng thei lo angin i inngai hial mai thei. Mahse Pathian chuan thlalerah dah che in par a chhuah tir che a ni. Khawi hmunah pawh awm la Pathian chuan Josepha chunga a ti ang bawk khan a chawi sang che anga mi zawng zawng hriatah a hlangkai thei che a ni. Amen. Lal in chuan i thil chan tawh zawng zawng a pe let leh che anga Pathian chuan i thil chan tawh zawng zawng nei let leh thei turin a siam dawn che a ni. Lal inah chuan Pathianin a kaisan tir dawn che a, Josepha kha a awmna hmun apiangah Pathianin a kaisan tir zel tih in hria em? Hmelma pa khan rah beh a tum ngar ngar a, nimahsela a hma aia sangah a rawn invawrh chhoh zel zawk a nih kha. Nang pawh hmelma pa in rah beh che tum mahsela i awmna hmasa aia sangah invawrh chho ang che. Miten rah beh tum che mahsela Pathian chuan sang takah a dah che anga a kaisan tir ang che. Tin lal inah chuan i duhthusam zawng zawng a thleng dik thei ang a. Josepha ang khan Pathian chuan i thinlunga duhthusam a dah te kha a tihhlawhtlin sak dawn che a ni. Khuarkhuruma tlak kha hlau suh. Lal inhruai thlengtu tur che a ni. Mite tih duh dahna i tuar a nih pawn pawi ti suh. Lal lukhum i chan theih nana kawng kawh hmuhtu che a nih kha. Josepha pawh a unaute khan an ti duh dah a, an hralh a. Nimahsela, anni khan Pharaoh hnen an thlen theih nan an tanpui zawk a lo ni. Tan in dang tam tak a awm laiin Pharaoh tan inah kher a tangte kha a mak asin. Pathian khan a duhna hmunah tak a dah a ni. Hei hi Pathian hnathawh dan chu a ni. Hmelma pa in a chhiat nana a thil tih kha Pathian chuan thil tha tih nan a hmang a ni. Pathian chuan engkim a her danglam thei a, Josepha thawnthu atanga kan zir chhuah leh tur pahnihna chu suangtuahna te, duhthusam te i neih te beidawn chan loh tur a ni tih hi a ni. Josepha ang khan i suangtuahna neih te kha thlah suh. Suangtuahna ti hlawhtling thei tur chuan rinna leh dawhtheihna neih a ngai a, a chhan chu zan khat thil thu ah a thleng diak diak thei lo. Keini chuan thleng se kan ti a, amaherawh chu a thleng thei lo a ni. Kan nghah a ngaih hun te pawh a awm dawn a ni tih hi kan hriat thiam a ngai. Suangtuahna chungchanga hriat tur pawimawh kan tih te kan hrilh ve ang che u. I suangtuahna kha a hun dik taka lo thleng thin a ni. Habakuka bung hnih chang hnih atanga chang thumah Tin Lalpa chuan heti hian mi chhang a, Inlarna chu ziak la, a chhiartu in tlan pah a a chhiar theih khawp a chiangin lungphek chungah ziak rawh. Inlarna hi hun ruat chhunga tan mai a ni nghe nghe si a. A kin ni chu a hnai tial tial a, a thlawn lovang, rei deuh mah sela nghak rawh, a lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lovang. A ropui in ti em? Bible chuan inlarna emaw suangtuahna kan neih te hi chiang taka ziak chhuak turin min duh a ni. Chu kan inlarna hmuh chu thut bopui mai lovin tlana kan tihhlawhtlin theihna tur kawng lama kal turin min ti bawk. Tin kan suangtuahna neih te hi hun ruat chhung atan a ni a, rei deuh nghah ngai mah sela a lo thleng ngei ngei dawn a ni. I duh hun takah lo thleng lo mah sela nghak rawh. A lo thlen ngei dawn avangin thil pakhat kan hrilh ang che u. Setana hi suangtuahna rutu a ni. I suangtuahna neih te i beidawn san theih nan theihtawp a chhuah thin. Chutiang hun i tawn huna i tih tur pawimawh ber chu Pathian hun ruat nghah hi a ni a, a chhan chu ama hun tiam i nghah chuan a duhsakna leh hriak thihna i dawng tel dawn a ni. I tan ruahmanna tha tak a nei a, a ngai pawimawh ber che a, amah nen inremsiamna neih tum lo la, pumpelh kawng zawng lo bawk la, a tha ber lo thleng tur kha nghak ang che. Ka thiannu Teresa pawn i inpeih tawh chuan Pathian pawh a inpeih tawh tihna a ni, a ti thin. Pathian chet hun nghak a awm mai mai thei kan ni lo va. Kan tih ve tur te, kan hlen chhuah ve ngei tur te hi a awm a, nghah a ngaih hun lai chu a awm ang. Chutiang hunah pawh chuan kan hmazawna tih tur kan tih zel a ngai a ni. Kan suangtuahna te a hlawhtlin theih nan theihtawp kan chhuah ve tur a ni. Hman kumah lehkhabu ziah duhna thinlung ka pu ve a. Amaherawh chu kum tam tak chhung ka ti hlawhtling thei lo va, a nghah hun laia ka awm lai khan ka chanchin te ka ziak chhuak a, Pathian hnenah chuan ka lehkhabu hming tur ka zawt a, ani chuan a chhang a, ka lehkhabu hming tura min pek chu You were made for more tih a ni. Ka chhuang ve hle a nia. Tichuan publisher lam te nen kan inbia a, engkim a kal tluang ta phian a, publisher pawn i lehkhabu hming chu ka duh zawng tak a ni a ti a, kum tam tak nghah ngai mah sela ka lehkhabu chhuah tur khan ka inpeih thlap tawh a ni. Nangni in inpeih tawh em? Pathianin vawiin niah ngei hian kaisan tir che duh ta se i inpeih ang em? I suangtuahna te tihlawhtling thei tur khan i inpeih tawh em? I inpeih tawh chuan Pathian pawh a inpeih tawh tihna a ni. Tin, thil pawimawh leh deuh mai chu suangtuahna i neih te kha i thinlungah i vawn nun reng a ngai a ni. Tawngtaina i dil a, i ziah chhuah a, tihlawhtling thei tura Pathianin a buatsaih che a ngai a ni. Tin, midangte hnena puan chhuah loh a ngai bawk. Amen. Suangtuahna tihlawhtling tur chuan dawh theihna neih a pawimawh ber. Pathianin suangtuahna a pek che khan do a hlawh ngei ngei dawn bawk. Josepha pawh kha a unauten an do a, buaina tam tak a tawh phah ve a ni. Thenkhat chuan i suangtuahna neih te kha an nuih zat ang a, tin thlarau lamah pawh indona a chawk chhuak thei hial dawn a ni. Hmelma pa pawn i bansan theih nan dotu leh sawiseltu a pe bawk ang che. Kan suangtuahna neih te hi kan bul hnaia awm te hian min hriat thiam pui zo lo fo thin. Midangte nen an khaikhin che a, tihlawhtling ve thei lo tur angin an ngai bawk che a ni. Tunge nia i inhriat ta tiin Josepha pawh a unauten an chhuah chhal hial a, a mumang kha thleng dik thei lo tur angin an ngai a, engtikah mah chibai an buk an ring ngai lo. Chutiang chiah chuan mite pawn tunge nia i inhriat an tih ve hunah che pawh lunghnur mai lo la, i nihna an hriat chian loh vangah ngaihsak ang che. I suangtuahna lian tak i neih kha Pathian pek che a ni a, hlawhtlin theih nan Pathian ngeiin a tanpui dawn che a ni. A hnen atanga i dawn a nih vang khan i lang mawi dawn tihna a ni lo va, amah a lan mawi theih nan zawk a ni. I suangtuahna a zirin i nihna a lang chhuak ang. I suangtuahna kha i nihna ah a bet dawn a ni. Josepha pawn a suangtuahna neih kha a nihna lan chhuah tir nan a hmang a ni. A thil tawrh te, fiahna a pal tlang zawng zawng te kha a nihna atan hmang lovin uaiin pe hotu hnenah pawh he tan ina awm tur hi ka ni lo va, engmah ka tichual hek lo a ti a nih kha. Khualkhurma paih a nih pawn a tlawm duh lo, a rilruah khan a tuartu nihna rilru te, hnawl nihna rilru te a pu duh lo va, hnehtu a nihna rilru chiah a pu thin. Enteh u, in thil pal tlang te a zir khan in nihna teh suh u. Josepha pawn a suang tuahna, a mumang neih kha a hre reng a, a vuan tlat a, a hnuah chuan lal inah ro a rel ta a ni. Ka unaupa Joel-a in hmuh hian enge in rilruah khan lo lang thin? Beiseina, A chhan chu he khawvel mi zawng zawng hnenah hian beiseina pek a duh vang a ni. Ka nu hmel in hmuh hian enge in rilruah lo lang thin? Damna, A chhan chu dam lo te tih dama an awm hmuh a duh tih kan hriat vang a ni. Ka unaupa Paul in hmuh hian enge in rilruah lo lang? Africa rawngbâwl, A chhan chu ram rethei tak, damdawiin tha pawh nei ve thei lo te khua a rawngbâwl a duh vang a ni. I suangtuahna kha i nihna a ni thin. Chuvang chuan beidawng suh. I suangtuahna neih kha engtin nge Pathian pek che a ni tih i hriat thei ang. I suangtuahna kha thlah i tum pawh a thlah ve thei loh che khan a ni. Bansan i tum lai leh hlawhtling thei lo tur anga i ngaih lai pawn i rilruah a awm reng a, a thlah ve thei loh che khan Pathian hnen atanga i dawn a ni tih a chiang a ni. Pathian atanga suangtuahna thil tih theihna khan i nunna aiin a daih rei dawn a ni. Pathian khan Josepha kha Aigupta leh ama chhungte zawng zawng chhanhimtu atan a hmang a. An chhungkaw thah kal zel atang khan Isu, Messia, kan chhandamtu kha a lo piang chhuak a ni. I suangtuahna ti hlawhtling tura i beihna khan chhuan tam takah nghawng a nei dawn a ni. Josepha khan bansan ta mai sela, eng thil nge thleng ang? Nangma chungchang chiah a ni lova, Pathian Lalram chungchang a tel vek a ni. I fate leh i tute tana thil ropui tak hnutchhiah kha a pawimawh a ni. Pathian chuan chhuan tam tak lo la awm turte tan entawn tur tha tak hnutchhiah tur chein a duh che a ni. Ka pa pawh khan suangtuahna ropui tak tak a nei thin a, mahse tunah chuan vanramah a awm tawh. Nimahsela, a suangtuahna neihte kha a la nung zel a, kei leh ka unaute nunah a nung chhunzawm zel a ni. Chu mai pawh ni lovin, nangmahniah pawh a la nung chhunzawm zel dawn a ni. Pathian atanga suangtuahna dawn hi a ropui em em a. Chuvang chuan beidawn san mai suh ang che. Pathian chuan Josefa mumang leh suangtuahna neih te a tihhlawhtlin sak a, nasa takin mal a sawm bawk a ni. Josefa khan nupui a nei a, fapa pahnih pekin a awm a, a fate hming pawh uluk takin a phuah a, a fapa piang hmasa zawk kha Manasseh-ah a vuah a. Manasseh tia a phuahna chhan chu Pathianin ka thawhrimna zawng zawng leh ka pa chhungte zawng zawng chu mi theihnghilh tir ta tih entir nan a ni. A fapa naupang zawk chu Ephraim tiin a vuah a. Ephraim tia a phuahna chhan chu Pathianin ka hrehawm tuarna ramah hian chi mi thlah tir ta si a tih entir nan a ni. Tunah hian nang pawh i rai mek a, Manasseh leh Ephraim-ah i hring chhuak ve tep tawh a ni. Pathian chuan nangmahah suangtuahna tha tak a dah a, ani chuan i thil paltlang tawh zawng zawng te kha a theihnghilh tir che ang a, i hrehawm tuarna ramah chi a thlah tir ve dawn che a ni. I thinlunga suangtuahna leh duhthusam a dah te kha a tihhlawhtlin sak dawn che tih ka puang e. Hallelujah! Isu kan lawm e.